Awle chibai leh vek ula Israel Daisy neih buk neih nalh neih mawi duh tan chuan ka tih ang hian in lo ti ve dawn nia hei ti hian hei hi in hriat ang khan ka rawn dah lan tawh kha a ni a ti tak te in ka lei a tunah chuan hei a lo buk mawi tawh em em a ten inch pot ah ka dah a hei. Chuan ka lo sih tawina mahni ka rawn hmuh che u kha a lo chawr sang leh tawh a, a par hma rawn kuh mum hma khanin tihian a kut zung te chen lek lek pawh kha ni mahse a sih tawi theih vek a, tikhian a chhip kan sik a chuan a lo tawi leh ang a fur chhung chuan mawi buk mawi deuhin tawi te in a lo awm dawn a ni. Chu chu mi ina an lo neih bawk a, an lo neih mawi theihna chhan kha a ni a, khami kha zuah ut ut chuan an lo sang ut ut a, chuvang chuan sih kha ui loh tur a ni kan tih tawh kha maw, chuvang chuan mi fate anga neih mawi a, neih bawk a, neih mawi in lo duh chuan ih in lo sik tawi ve ang a, a fiamthuin pangpar mawi deuh deuh nei tur chuan mi fate nih a ngai kan tih thin kha mi fate ni tur chuan an tih ang a, kan tih ve mai kha a tha. Dawn An lawm rawn ni tan ve tiin zel chu nia. ah video tawi ka rawn dah leh a hei hi a var te kha nia maw Tlan dawn kei ten pawh inch ka pawt a chhut ka that dah that pawh dawn. hei lo khat mup tawh a Ka inrah nakinah khalh thleng chuan hian buai thlak. fur te han zo se chu twelve inch ah maw fourteen inch ah maw te kan han dah leh anga hei ai hian a lo buk mawi leh dawn a ni tiang khanin pot lianah kan sawn chho zel dawn a ih kan tih dan kha in lo copy ve duh tak ah tin ka rawn dah chhuak a hei. Kan sik mawlh mawlh a, a chhip tina kan sih khan chhip khat kha chhip thum chhip liah te a rawn chhuak ta. Khatiang khan kan lo sik zel ang a, chhip khat ai chuan chhip thum chu tam zawk lawm ni. Hrethiam em tiang khanin in lo ti ve zel ang a, chuan a mother pawh ni se a sih thei a, ah furah chuan kan vak vak tawh loh tur kan tih kha maw. Chuvang chuanin hemi zul zui hian in lo tih ve duh tak ah tiin video ka rawn dah leh a nih chu. Aw chuan tikhan ka han sik mawlh mawlh a. Ih a buk mawi deuh tawi deuh a mi in engtin nge an lo neih thin tih khan zawhna te kha a awm thin a kei chu thang uak uak te kha engtia hemi thang uak uak kha an la tet tet lai pawh khan kan lo sik tawi zel kha a ni a a par tura kan duh hma ngawr ngawr anih kha chuan a zuah theih reng he sirah te ka vit a maw a lo nung ve a pahnih ka vit nung leh anih hi tiang hian pot sirah te hian kan han vit a tang si khaw ang chi kha a vih theih reng bawk a ni tih kha kan sawi pah ang a chuanin thil. Pawimawh ve leh deuh chu heng ho hi an tawih duh a, mahse engin a zik te te a, sih kha chuan a tawih pui lo a ni tih kha kan lo sawi nghah ruah pawn thei eng ang mahse maw a kungpui khat erawh kha chuan an tawih pui duh a nih chu maw heng Israel Daisy te pawh kha chuan hei mother pawh ni tawh mahse hei te pawh hi upa deuh tawh a mahse la sik buk lo a, par tura zuah chuan tikhan a rawn par a, a tawih lo a chuvang chuan a la tawih lo ho a la par lo ho kha kan sik zel mai tur a ni. Chuan a par hlui piang kan paih bawk ang tiang khanin in daisy.